Awle, tun hunah hianin Pasaltha Pu Hrangchhuana nen kan han inkawm dawn a ni a, hei ropui chi pah ka han kal vang vang a ni a, anin min lo dawng sang a, min lo duat hle mai a, inkawmna hun tha deuh mai min lo siam sak a chunga lawmthu ka sawi hmasa te pawh han ni sela a tha ange. Engpawh ni sela ka Pu Hrangchhuana hmasa in chibai le. Chibai le. Hei I tawn hriat, i dai hriat vel hi phone call ah te ka lo ngaithla thin a, a ngaihnawm ka ti hle mai a, live ngei a han kawm che hi kan duh a ni a. Engpawh ni sela hmasa bera kan zawh duh laia che chu sakah vel te pawh kan han sawi chho tho turah te pawh han ngai la. Khami i thil mak tawn chungchang vela kha Tun tum chu a khuh hawn nan Zoram mipui ngaithlatute min han hrilh dawn a mi i phu hmuh chungchang vela te kha. Nia. Kha thil kha a mak khawp mai a. Zopuia kan awm lai a nia. Sum ruk leh pariat vel in ka hre ta. Hei phulpui atanga rambuai avanga hlau a tlan chhia kan ni ta a, Zopuiah khan kan chho a, anni hi khawper lal awp hmun tho ni mahse ah kawng bo deuh leh eng emaw khawte khaw biru deuh hlek kha a nih vangin phulpui tang khan Kan pem chho a, vai sipai te leh eng eng emaw vang khan nia hei naupang tleirawl ve tan chho kan nia ah khua atanga hla vak lo khurpui kan ti chumi kawng ah eng nge khalai Ram hming kho ah ram hming chu an sawi ta lo mai la. Aw pawi chuang lo ve. Khurpui kan tia chumi kawng sirah chuan thingvawkpui tlan ram parva thang kha ka kam a a awk duh khawp mai a heng hian a tichuan tlai khat chu ah ram parva thang en khan ka zuk kal a. Chu hemi Phuldungsei kawng lampang, khawthlang lampang deuh atang khan a rawn ri phei hum hum mai a, enge man chu thli thaw bawk si lo va, ka tia a hnu lawk khan bawng khan rawn tlan phei hum hum ta mai a. A ching hnia nge aniang a, sakein a um nge aniang a, ka tia. Min tlan tel a bawng khan kawng tum deuh hi ni vangin tichuan ka la thu reng a, ram parvathang te kha ka kam belh a. Chuan a hnu rei vak lo ah khan kan hawi phei kha phung ni turah ka ngai a, lian deuh mai hi a rawn kal phei ta dun dun mai a, e khai enge ni aw. Phung an tih hi a man dawn le ka tia a tak kha lian pui mai ania a lu kha chu ti tak te mai kha ania kan en thin a min hmu nge hmu lo pawh ka hre chiah lo va a rawn kal phei zel mai sia ka awmna kawng ruh hluiah khan he dik dawn lo ka ti ka tlan chhe chho ta. Chuan thingsemim kha tam sia hling kha ang lai chuan ah kan nu leh pa te hnathawk mi reng reng pawh hian pheikhawk khan la bun chuang lo va. Aw. Tin chuan ke lawng khan ka tlan chho a, ah ka ke kha thingse hling kha Ka rah bur tam avang khan ka thu ta, ka thian mial mial a kan hawi thla. A chhak deuh lawkah khan la kal phei dut dut mai a, eng thil nge mawn dawn nih ka tia chuan hlauh ngaihna vak pawh ka hre lo va. Chuan he dik dawn lo ka ti, ka ke thingse ling kha kan phawi zo titih deuh kha ka tlan chhe chho leh ta, kan thlir leh thin a. Ah ka thlangah khan a kal phei dut dut mai a, a lu hi te tak te mai a nia. Chuan amah a taka kha chu Ah teh ta ila fit sawm vel deuh lai hi nih ka ring a san lam kha. A san zawng a kha. Aw. Tichuan ka tlan chhe chho ta zel a ka sawi a, in ka thlen khan ah i dawi vang mai mai nia. I mit vai te pawh ania min tihsak a. Mahse a tuk zingah khan i ka nu chhungi satel tui dar ngawn kawng lamah khan satel tui kan ti mai a. Tuikhur hla deuh mai kem khat vel dawn lai hi nih ka ring a. Chumi zing tui chawi chuan a zuk hmu ve ta chiah mai a. Chu chuan ka thil sawi te pawh kha a tak ngei a ni tih kha min an rin phah ta a. Tiang chuan naupang tleirawl chho engkim hre tawh. Tlangval a nula te pawh a hre ve tan tawh kan nih vang khan a naupang chhia lutuk kan ni tawh lo va, chuvang chuan mi pawh khan a a tak aniang min tihsak ta. Chu chu ka phung hmuh dan Tlangpui chu ni ta a. A mak hle mai a, a ni leh khami phung i hmuh bakah khanin eng emaw i ram chhuahna velah tawn mak ang chi hetiang lampang han tawn ang te i la nei em? A, nia kan vak nasa a, mahse hei ramhuai tih ang eng emaw ang chi hi chu mit ngei a hmuh ka nei lem lo va, amaherawh chu nia Hei tlai deuh deuh a ramva ka haw thin hi ka nia thim hnuah a ramhuai aniang a a nih loh pawn a ramsa eng emaw a thawm danglam deuh te pawh aniang a te hi ka ti deuh mai mai a hei nui hawr hawr ang chi te. A han ti ti bawrh ang chi te chu ka hre ve nual mai a, chutiang bak chu a eng emaw a taka han hmuh leh eng emaw ang chi kha chu ka nei vak lem lo va, vawikhat chu hei U Muantea ani chu boral tawh ka thianpa nia, he tunah khian hlim enah a nupui fanau te chu. An awm a, kan u te an ni Zapari. Chumi nen chu Phuldung sei kan kal kha, kan haw kha tlai a la thim lo. Ruah kha sur chep chep a, kalkawngah hian tuihawk kha chhete hi luang der der a. Kan thlir thin a, naupang khan chu tuihawk luang chu khuap melh melh hian kan hmu tlat mai ni. A mak khawp mai, en teh kan inti ve ve a, kan en thin a, naupang ngei khanin kan hre siah a, engpawh ni se i finfiah ang kan ti ta. Chuan kawng thlangah khi khilai kan hmuhna lai chu Pu Chhingthava chawlhna hmun an ti mai a, hei thei fei mung awn du hi a awm a, tah chuan a chawl thin a an ti a. Chumi zawn velah chuan a nia ih vak a zau kan ti mai a, chumi peng thlen hma chuan he kawng thlang lamah khan tikhan chho la chhak lamah khian an kal khalh la kei thlang lam atang hian ka rawn chho ang i man ang a ti a Muante chuan. Chuan kawng thlang lamah chuan ka hel chho ta, ka kal khalh ta. Tichuan kan pan ve ve ta a, a thil hi lo hmuh sual theih hle dawn mai a ti ka ti a. Chu tui hawk khuap melh melh a naupang nia kan hriat kha, kan han finfiah kha Hnah khar hnah lian deuh mai hi tuihawk khan tuian a lo len phe lo len phe kha lo nia. He mi ten thla hrang ka hmu, ramhuai ka hmu an tih tam tak te leh eng emaw thil mak te pawh hi finfiah lem loh chuan khatiang khan hmu anga han insawi mai te pawh hi A thil awm thei a nih dawn hi a kan ti nghe nghe a. Chung te chu ka han finfia mahse hnah khar hnah tuihawkin a lo len phet kha kha a lo ni deuh mai mai a. Chuvang chuan thil hi. Han finfiah tak tak chuan thlahrang kan tih te ramhuai kan tih chu awm ngei a Bible ah pawh a sawi a. Amaherawhchu tam takina kan han sawi hran ang chi finfiah lem loh hi chu a tak a ni vek lo vang a tih te hi ka ngaihtuahna a awm thin a. A ti khawp mai chu lai a chuan hei huai leh eng emaw vang pawh ni chuang lovin neh mite pawh an dawi e kan ti ni chuang lo va, mahse thil finfiah lo va, thil dang reng reng pawh finfiah lo va thil eng emaw a takin ka hre thawi tih ang reng deuh ang chi hetiang kha thil awm ve thei ni ten min hriat tir a. A dik khawp mai. Chu ka thil tawn infiah a a tak awm mang si lo te ni ve mai mai a, kan sawi ve mai mai ni chu. A ni leh khami a tawn mak kha chu duh leh episode dangah te pawh kan la sawi chho turah te pawh han ngai ila. Kan hriat chak leh laia chu sa hi engzah nge ka ang in hun lai khanin. Sa tak ang chi hi chu hei ka la chhinchhiah vek a, 30 vel hi ka kap ve a. I silai hawh a ramva ka kap hi ka nia duh angin mahnin kan nei ve lo va, chuvang chuan ka tam har khawp tin sa a tam a, tun hma te chuan 76 vel atang khan sa hi ka kap ve a tan a, hei Zopui kan awm lai ania Parvatui nen kan inkar hian chi lui kan tia chu chu Aizawl tang hian police te hianin lui kalpuiah mi rawn sawm a, chumi kan kal chuan chi lui kan thlen hma hian mau hmun nuam deuh mai hi an kal thla a, sakhi kha rawn tlan zawk zawk mai a, ka pu kap rawh kap rawh an ti eu ti kha ania. Chuan kan kap zui thuai kha a fuh pawn ka hre lo va, amaherawh chu kan police pakhat khan ka pu saw lai sawn a tlu a ti a. Aaa tak tak maw ka ti a, aw a tlu lawm, a tlu ri ka hria a ti tlat mai a, a ni leh va finfiah chhin teh Kan thelh der ding ka hre sia ka ti a, a va tlan phei zawt zawt a, a rawn pu phei ta awt awt mai a, chungte chu mak ang reng hle khan ka hria, chu chu ka sakah hmasak ber a nia, duty hei a chunga a cheng tia chhu puaktu tiang chi kha kan la hmang a, tui pipe hi kan siam chawp a tiang vel chu. Kan hmang tam em em a, silai sorkar silai ulh bun kan hman kha chu Phuldungsia kan chhuk hnu 82 in Phuldungsia keimin ka chhuk thla a, chung vel tang chuan ulh bun kha hei Pu Sangkunga silai te, Pu Dawnga silai te, Pu Chunga te silai te khang ho kha ka hmang ve zawr zawr a. Umm a ni leh maw? Hemi tumpang kan tih ang chi ho hi i kap em? Tumpang ka kap lo. Chu ka inchhir ang reng a tun hnu hian lo kap ila chu kap kan ni ve mai tur nia. Hei Phulpui ram mual nuam kan tia chumi chuan aiawt ka chiah a. Panga paruk vel hi a rual an awm a. Chu chu hei mau do hmun thelh deuh mai hi nia ka ai awt en khan ka hmu ziah mai a an tlat khual khual mai a silai chu ka keng tho va mahse ka ngaihna kha ka lo hre lo va tun hnu hian ka inchhir khawp mai. A tawn chu i tawng ngei a ni maw? Tawng ngei e. A va ui awm ang reng ve. Hei Tuahzawl khilai kan khaw thenawm Tuahzawl ram Rawite mual an tia. Chutah pawh chuan Saisia sawn aiawt ka chiah a, chhimkhawh ka neih kumin. Chu pawh chuan a pachal leh a pui no hruai kha an awm a. Chu vaukam lawkah khan an tlar ri ruap ruap mai a, khawnge ka han en chhin hrim hrim te ang ka tia silai ka keng a chu pawh chuan tho a. Mahse ka nachang kha ka lo hre lem lo va, sa lian tham te an nia a nakinah a sial sai ka ti ang sele ka kap han tih ve tur pawh khan ka lo kap ta lo aw ka tia tun hnu hian chung lai te chuan forest te pawh kha tun ang hian an la strict lutuk lo va an la hrang lutuk lo va. Nia in hun lai te kha chuan pasal tha ngaihsan hun lai kha a la ni hrim hrim a khawtlang ang pawh khanin umm a ni leh maw hemi nghalchang kan tih ang te pawh han ni sela sazuk te pawh hemi i sakah te zinga ah i sawi chak lai lai a ngaihnawm tur lai deuh ah kha min han sawi sak leh dawn a mi? Umm. Nia, hei nghalchang hi a ma khawp mai a, ih ka kap tam lo va. Umm. Ih Ka mir ve lo aniang te ka tia. Aw. Ka hmu fo mai a hmuh chu. Mahse ka kap thin a, ka kap thlu ngai lo fo mai a. Umm. Eh, ka kah thluk tak hi chu pahnih pathum vel chauh an nia nga. Mahse ka kah si chuan kei chu ka sakah hi hliam vak lo va. Umm. Kei chu nghalchang ang chi chu Ka mir vak lo nih ka rinna chu a hliam fo mai a, ka man lo fo mai a. Aw. Ih a hliam ang chi te pawh hlawm tur ang chi te pawh hi ih ka tawng chuang lo va. Umm. Ih ka kah thu loh a hliam hian chuan ka pa hian ah sahliam hi sakap mi tak tak chuan sahliam hian man vak lo a ti thin a. Umm. A sakap mi tak tak kan ni lem lo nain a sawi dik mai awm ang aw te ka ti a, chu ka kah ve chhun nghal chang ang chi chu lir tawp mai zel a, ih ka chan tur chin hi chu pahnih pathum vel ang chauh a nih chu ka kah thluk nghal chang chu. Chuan hei sazuk hi a mak khawp bawk a. A hualna ah hian ka kal tam ve a. Aw. Mahse ka hmaah hian a chhuak ngai mi kah hi mi kah zar hi ka zo ka zo mai a. Aw. Tih sazuk hi ka kap miah lo bawk a. Ka kah tam a chu hei nghal rual kan tih leh sakhi hi ka kap tam a. Aw. Sakhi hi 76 leh pasarih vel ka kap tam a. Ee, a va tha hnem ve. Umm, ka kap tam sakhi hi. Umm. Ngal rual hi chu 30 zet chu ni ang. Umm. Hei savawm hi tlem ka kap tel bawk a. I savawm kah vela chu a sawi tur te awm lo maw? A ngaihnawm dawn em mai. Savawm kah chanchin vel hi ngaihnawm hi ka ti thin a. Vawi khat chu ka u Ruata nen hian kan nia. Khu phul dung se kan awm lai khuan nia. Chu u Dawnga silai chu ka keng a. Ngal rual kan chhui a. Chuan buk lui kan tia ih phul bial khaw hnuaiah khuan chhuah lampangah khuan chu chu lian dela chhuak a. Chu chu nghal rual tam vak lo hi kan chhui a, a kan chhui kual anga hei lui hi kual tho a lui duh ah hian lo han chho mai la ka ti a, chuan kan chhui kual kha chumi kual chhak deuh lai chu thing dawlh lian deuh mai hi a tlu kar a. Chumi hnuaia kan vawk bawk vak lut phei nghal rual kha chep deuh hian an lut ve sia. Kan bawk vak lut phei kha khami a zung thlarah khan savawm kha lo mu lo nih kha. A rawn tho thup mai a mi rawn bei phei ta a. Chu ka silai kha ka hma ka chhawp kha ka pawt let a, thingdawl lianpui hnuaiah chu a zangthal zawn ka awm ta. Thingdawl kung chu rawn nem tui mai a, a savawm kha lian sia. Chuan silai kha a kawm kha leiah ka nghat a, a awmah chuk tur khan kan Kap a, a puak hlauh mai a ka van nei a, chu a lung hnung tak kha a lo verh phei a, ka hma piah deuh ah khan a vir tual tual a, a tlu ta sum ruk zet a nia, hei enge mangpui kan tih ang chi hi a nia. A lian khawp. mai chu pawh chu chu kan unau mai kha kan nih vangin Gurkhali thingzai kha buk lui kamah chuan thingzai an awm a, chungte chu kan pun a, kawngpui thleng min Dah chho pui ula, a dar hin hlawh dawn i kan tia, kawngpui thlengin min han dah pui a, a dar phawh hlawk kha kan pe ta. A dar phawh hlawk pawh kha hian khai mai chuan a ban a lian a, kei 20 vel lai nih ka ring tia han khai mai ralah khan chuan chung chu kan hlawh tir a, tiang chuan ka van nei thin a. A sahliam leh eng emaw sahrang ina a min han tih ve pawh hian ka van nei thin. A ni leh maw? Hemi in hun lai te chuan sapui a la tam dawnin kan hria. Hemi sapui nuchhui ang chi te a Keite te pawh han ni sela ah eng nge sakei an hming pawh ka hre kim lo ve a hetiang lampang a hnuchhui emaw han tawn a han kang chi te i nei miah lo maw? Sakei lampang maw? Aw sakei lampang ho a hi. Sakei hi nge hei pasal tha kan han ngaihthlak an kawmna kan han ngaihthlak reng reng pawh hian sakei hi Heng sanghal te sazuk te sial te anga chhui hi a awm lo hrim hrim ta a. Chu vawi khat chu eh nel nel te nen kan nia Phuldungse kan awm hnuin sawmi sai thah nena kan inrina tlak lampang Varihaw camp tlak lampangah sawn kan ram vaka kan piah Phuldungsei lampang mualah khan hram ruai ruai mai a. Kan ngaithla thin a, sakei kha ding ka hre sia. Ka thianpa Nelte khan he savawm hur a ni chu i va kap ang a ti a. Ngaw rawh Nelte sakei ha hum ning ka hre tlat a ni ka ti a. Ha savawm alawm. A ti a nih leh kan phei ang hmiang tia kan phei ta a ni. Chu chuan ka pakhawl a silai hei a hnuai lama kaih phai an ti mai a ang chi kha ka keng a. Chu kan va thleng phei kha a hram ta si lo va, khawi lai khi nge nen awm kan tia. Hmelte khan khulai bun zawl lai deuh khu niin ka hria tia. Kan han chhuk thla kha an hram leh kha kan bul lawk bawn zawl chhe te awmah khan lo ni a. Chu ka veh thla ta silai kha ka kau a, chuan ka hnungah ka thianpa Nelte chu UT kengah min rawn zui thla bawk a. Chu kan inkarah khan a rawn tlan phei ta. An chak em em mai a, sen phei zuai hian ka hria. Chuan kan piah kawr te rum tui awm lo khi mi Varihawke Phulung sei lampang khi mi Saithah nen kan inrina tlak lampang kawr rum deuh mai hi a awm a. Chulai chuan an hram leh kha a Nelte ka chhui reng kha Saki ha hum a ni. Ka tia ni pawh kha ngawi ta reng a. Chuan eng pawh ni se chho ila a tiangah chuan ramsa dang pawh hmuh a har tawh ang. An hruang hrau na em mai a sakei te chuan an huh hang hi. Ka tia kan chho dawn kan kan chhak deuh daih ah khan hei zawng hur in ber berek vel ang hian a ti leh ta a ni. Chu ka thianpa Nelte chuan a zawng chu kap chho ila ni mai. Hawpa ni tho a, kan kal a tur tho a ti a ni e ka ti ve mai a. Mahse sakei bawk kha lo nia. Umm e. Chu kan han chho kha keini aiin kawngpui kha a chhuak hmasa a. Kawngpui a chhuak han ti ila a kawngpui hrul a nih chu. Kawngpui a lang thei reng khan Kawng kha hrut ta keini pawh kan chhuak chho ta. Tichuan kan haw ta min zui ta zel a, sawtah Pu Duma tui thleng kha min zui tih ka hria a, ka thianpa Nelte kha naupang deuh a la nih vang khan engmah thil nih phung ka hrilh duh ta lo va, Nelte aw engpawh ni se Pu Duma tui hian chawi ei ang. ka ti a, chaw chu kan bar ta a, chaw kha kan bar sawk sawk a, kan kal leh ta a, mahse min lo la zui ru reng tho a nih kha. Chu phul bial dai kan thleng a thangpui mual Khami kan thleng phei kha kan pel phei deuh kha U Sangluaia Pi Nu Buangi pasal tunah chuan a boral tawh a, kan tawk ta a ni. Khawngi kal dawn ka tia ah Thingsemim tlan nghal rual ka va chang teh ang, ka va pel teh ang a tia. Kan sakei hmuh kha kan hrilh duh ta chuang lem lo a, kan hrilh ta lo a, kal ta mai a. Chu va kal kha a lo tih thaih ve ni tur ni rawn tlan haw leh ta maw? Eng ati nge min hrilh loh a ti a, ah khang chen chen kha lo phei tura kan ngai tawh lo a. Engmah engin hmuh tawh pawh mi ti bawk si lo a, kan hrilh ta lo mai che a kan tia. Umm a ni leh maw? Hemi rulpui kan tih rul ngan te pawh han ni se, hetiang lampang hi han tawn ang chi te nei lo maw i ram vahna velah hian? Na rulpui hei saphai ang chi chu tawn ngai e tawn chu mahse khatianga engemaw hlauhawm leh engemaw ang chi kha A ni em em lo va. Chu vawi khat chu kan unau hian buh kan chhek a. Phulrungsiak kan awm hnu sawmriat leh pali vel a ni ang aw riat nga vel a nia. Chu chu kan buh chhek kha kal lamin ka hmu si lo va, haw lam khan ka hmasa a. Hei chu thingluang a va ang ve mawle ka ti ka mit sir khan kan en kha kal lamin awm ang si lo a ka ti deuh mai a, mahse kan kan ta a kha kha ka aw ka hnung ami ka uruat a khan kha. Saphai nih kha, rulpui nih kha, i kana kha a chiat tul tul kha a ti a. Chuan buarah hian buh kha kan phur kha a nia, ka keuh dawp a, ka ipte pui ami chem kha ka la an sa mai kan tum a, mahse sang deuh mai hian a ding a, a han sa mai kha rem ta si lo a. Mau tiang ai lian deuh hlek hi ka la ka sat ta ka zum a, a ang duai mai a, e a tih dan chu mi bei tum a ni ngei ang ka ti rilru a, a kar khan kan hawlh ta a ni mau zum khan chuan a inbeng hniam tha ta chu chu. Kawng thlang lamah khan a let thla tur kha an ding leh kha a mei kha rawn theh chho ta kawng lamah khan ka awmna lamah khan ah hetiang hian mi a zial a tum dan thin a ni awm mang aw ka ti a. Chuan mau zum bawk chu ka hawlh ka chhun let a, chuan kawng thlang lamah khan tlan chhe tur kha ka um zui that a, ka zuk sat hlum ta. I hruai A lian khawp mai. A nih leh rul lampang hi i hlau hrim hrim em? Rul ka hlau lo. E, i van nei hle mai a. I pangang tih te, rul tih te ka hlau lo. Chu pawh a ni sela, a ni leh tun tum part bik atan chuan i khati chin kha han ni phawt sela. Aw.